Chi nang min man anga si. Min va zah lo ve aw. A nupa pawh an lo a insual a nih chu. Rul ngan dik tak leh nghal khu. Thah sen chi pawh an dawn lo. An in pawl lo ang ram a in chu nih saw ram chi sawn in Missile in Duhtawk tawh ru. Tuk ringawt a thla ngam ka khur deuh nge ka thisen An lian khawp mai. Fit fit engzat vel nge ni ang aw. Tunlai chu maw pen pawh ka ziak hlei thei lo ka khur der vek reng. An insual nge an an insual tichuan ram a inchu Chutiang a chiangah chuan an ka la hmu inchuk vak ngai lo tichuan in nem ben tum ram an tla lai phei chu a ka la bet hmu zawk zawk saw a lian an lian hle an mai lian khawp mai tui kawrah sawn ka en chak e Ka en rawh kar suah la ka chhuk chhuk in phal si lo aw ka en chak a sei engtin a sei nge ka en chak. Pan du du mai chuan puai tur ngan te chu an thin a rin tawh phei chu. Original ngal ni lo ami. Ni chiang An in vet na khawp mai. An bawk ta. In chau mi. Tang ru tang ru tang ru. Eh ramah kan in Ei saw. ti palang ti vak lo Ah. Kan La Sawm char zen char zawn chu nih hmel. Saw ho sawn rawn hmu ve teh se. Chhim deuh rawh. Kha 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 kawr a kha in hmu em? Kha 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 in bula kha en rawh. An state ang hlau lutuk. Thlalak bang hi lai em?